Tlayaron ni to hi chuan ai in pon lama hian zu chuan kongkhar le che vel chu uluk takin a the chuak thina amasa in a ui chu fai takin a bol thina niatlak rual chuan a kongkhar le tukver zong zong chu a bik taka siam steel plate mang chuan uluk takin a lok thina heti chung hian a thla chu alangam thei chuang lova a silai le a ui sema kwa reng chung chuan batap chunga chuan amu thina hetianga a film khurchan em chu hetia khorun thim to hi chuan zombie chakle hlom tak tak ta chuan khopui chung chu fangkualin thil nung an mu to phot mai chu an ti hlum thina kumsang ni som pani kumnga kalta khan avera sikhata wangin Mihring population za zela sumkwa chu borelin abak 9% te po chu zombie a changbokin Mihring ladam omchun 1% te chuan pun harsa tak an tong chho me kani heng zombie ro thap le hlom tak tak te hi zana chu rongkal chuakin Mihring te tan chuan mangchi ang mai an di to thina an rim hriat na tha in an hlaum em maya chuti rualin vampire kan soyang dawin chhun enga an chuak theilo thunga he thon thuwa achang tupa ber robata hi Mihring ladam omchun tlem te zinga pakhat ni in thiam na sang tak nei ani boka new year khopui ramrui noya chuan robata chuan akarnal zet mai fort mastang mang chuan sajuk rual hi alo me ka hetiang ang khovel cheto tak noya hi chuan eile in hi thil poimo ber ani to thina sajuk pakhat ka tuma atin mek lai hian sakei bak nei pakhat hian a sajuk ka tur chu arun zuan thut maya asaka tur run zuan tu chu han ka dop mai chu han tuma ma se heti la hian sakei bak nei pa pakhat le anote hi an rong kal chuaka chu thil chuan anu puile afa te chu hriat chhuat tirin chu sajuk po chu a chan tir ta zoka zeng alo ni chuan ma taka thowin exercise te chu la in ei turte ai zo nu chuan alep lama chung kal thla in gene therapy an ti mai mang chuan virus vaccine siam chu atumin saju chi hrang a chuan experiment alo nei me ka in chin na saju tam tak zinga pakhat chu alo danglam dewani ti chu azuk mutheya chu thil chu a hlo ting thei hlawani chuan virus kai zombia chang to te po chu he vaccine mang hian Mihring pa ngaya chuan an lo le thei don ani ni tin mai hian zingdar riat vela hian in khal chuakin Mihring ladam omte chu a zong kwal thina ni tin deuh tho a akalna thin video store te chung kalin Mihring biak tur omta si lo chu chulai hmuna milim te chu thian ang mai chuan a be thina Mihring tu ma mu tur anei to lo wang chuan a khuwa chu a har thin hle a me pa chuan akal to na piang chu uluk taka chin che in ei tur te le ama mo tur ang a mu thei te chu ala khom thina chundar som pania chia chuan radio mang chuan Mihring ladam om chun ten an lo chan miel takin ti in a be kwal thina ma se kum thum chung zet mai chu chana voi khat ma ala dong lovani chonhulama chuan a kho harna te tere turin aircraft carrier lian zet chunga thlona te chuan golf te chu a khel thina rum khat chu hetia golf a khel lai hian a ui chuan la deuh taka hian thil che hi va mu in uluk tak chuan ava en nga la khopui chunga sajuk kal lai hi alo ni ya man mo tak chuan a ui nen chuan chu sajuk pel tur chuan an kal zui nga la ma se an sajuk chu in chung lama chuan atlan lut lau maya a ui chuan sajuk chu in chung lama chuan lutin ding tura ti po chuan a ui chuan sajuk chu a zui zel boxi ya lo thei lovin robata po chu lau thong deuh tak chung chuan in chung thim tak lama chuan a pen lut zui ve nga la in chung chu a lo thimin flashlight nen meu po chuan a thil mu chu a toy tak maya lau thong tak chung chuan in chunga chuan kal kualin a ui chu a zong kuala a thom hriat na lampanga chung kal ngalin thisen te chu a lo bonoi maya room kil pakhata hian a flashlight chuan sajuk thitur lai hi ava chhun fuwa ma se amit menga tang chuan hlawanei ni ti hriat tak hian ameng bial ko maya chuta film khur le zualin room chung lampang chu apan na ya
chu room chunga chuan zombie rual khat hi ama hnung chon zong hian an lo ding bial trui maya an lo mu mayang ti chu lo om takani a huai sen na zong zong chu som khomin chung zombie ho chu film khur tak chuan akal pela engma chen hnuwa chuan room pakhata a ui lo mel taka lo om chu awa muwa hetia ui sema kawatum lai tak hian a ui chu alam ron hoin an hnung lampanga chuan thil hmunai ni ti hriat tak hian aron en kal maya an hnung lama chuan thil hla oma omani ti chu robata po chuan a hrethiam ngala an hoile chu zombie pakhat hian ron zuanin man mo zet chuan an hmalama chuan a ui nen chuan an tlan chezri ngala tlan chu na tur mai chu a om to box si lova du thlan tur dang nei chuang hek lo le tukvera chuan a ui nen chuan an zuang thla a zombie pakhat po chu ron tla chuak ve in kho enga wang chuan chet po chu a che thei lova robata chuan chulai hmuna chuan thang chu kam ngalin zombie thlem chuan a tan chuan a thisen chu a han tok tar boka minute reilo te hnuwa a thang kam po chu ron per ngalin zombie pakhat hi a ok ngala chu vele zombie pakhat hi thin rim ti hriat tak hian run avin robata chu aron than du mai done moti mai tur chuan aron oma robata nge po chuan chuti anga zombie om chu ala mu ngai bik lo wangin mak chu ati hle a kha zombie man kha experiment nei na tan an laboratory lama chuan a hroi luta he zombie man me khi zombie lalpa nu puini in alaka hian zombie lalpa chu a thin rip hle a alaka hian phubarun lak ngei atum don ani ti po a chiang reng mai he khopui chunga hian ama che hi dam to ni yai riat mek lain video store chunga milim kha akal na tur mun hla tak kong pui sira hian alo om tlat maya chu mai po lani lovin chu milim chu aron che ni chu na hria a arin dana chuan chu milim chu Mihring tu te morong kalin chulai hmuna chuan an lo dani chu a han ring dawa silai te chun han kapin ma se chhana pakhat ma adong hau lo enge zia tia en fia tuma kal nei mek la hian thang hi rap perin a let ding zong chuan a in khai not maya khatiang khaina lama khan atukhum vua in ni khor helo chuan a zui ngal boka khuwa thim ruai tia chuan a lam chur ri in arun har chuak lol maya man mo tak chuan a chemte chu han phor ngalin a ke a hruia in tron na lai chu a han zai chata van dui thlak deuh main a tlak na lama a chemte chuan amal pui chu alo la chhun sak zui khuala chu a thim lek lek towa a ke alo na zel bok nen boina chu a thua ni hle maya building pani in kar tang chuan nitla tur zung po chu arun in thlur sung maya chuta building chung lama tang chuan thom rap zet mai hi ron omin zombie lalpa nge me khan ui zombie chang to pathum hlo zet mai hi aron chu a zui ngala ma se kha ni zung kha an la paltlang ngam lo wangin anin rau sana samaya robata po chu a thei ang to ka chak chuan a motor omna lama chuan alo tol leta a pistol la chu a motor lama alo da de wangin man ruwa pakhat ma chu a kol to si lawa a ui sema chu ain nga na ani deuh top to maya muang chang chuan ni po chu tla in ni zung po chu aral tari re maya chu vele zombie changta ui kol zet mai pathum ta chuan robata le a ui sema te chu an ron pan ding ngala robata po chu thailo chuan in beng kangin a motor lama chuan a zuang phai ngala a pistol chu rang taka han la ngalin ui pakhat chu a han kap rum ngala ma se kale ma chuan ui dang pakhat chuan ron zuang ngalin kale na hun ani man to si lawa ui ngonga chuan alo rek beta hetianga anin chei fat la hian a ui chuan aron chan thei hlau maya ma se van dui thlak deuh main a ui chu zombie changta ui kol khan alo se ve man hlau maya man mo takin ai in lampang chu Pumpui ngalin andam doi siam mang chuan a han zek sona duat tak chuan han pomin a han chula ma se reiporal ma chuan a ui mul chu ron trilin amit meng te chu aron dang lam tana aka te chu han en sakin zombie chuan a chang dona ni ti chu alang chiang chho ta viau maya uin duat viau ma se
atana hlom thei ani ti hre in robot chuan ui tak chung chuan a ui chu ati hlum taringot mai ani un rei tak chung alo om pui to a thian thamera chana wang chuan robot chuan hre omati in a khua chu a har hle maya robot chuan a o theina tura zombie howin thangan lo siam thiam mai kha makati in angeina chu a hre lo hle maya aril runa le hre om tilutuk chuan zombie om khom na lai chu zan lama chuan avasu ta chim maya chung zombie hola chuan lo be letin motor chunga chuang ani wangin atira chuan engtin ma chuan an ti thei bik lova ma se chutianga engmo chen anin be nu chuan a motor chu an ti tang tatlat maya a motor chu ti tluk sakin engmo chen nuwa chuan zombie ho lalpa chu arung kal hnaya tuna zet chuan robot chu sazu thang ok ang mai chuan zombie ho chuan an hual bet towa adin mun chu khirin thinarim te po chu a hre voi voi thei hial ome zombie lalpa in ron po chua tum lai chuan light eng tak mai hian an umna le chu ron chunin zombie lalpa chu atlan chi a robot po chuan hliamna taka tora wangin reipo meng thei to lovin athidang zui nga la an har chuale meu chuan a chenina chuan alo mureng towa a hliam te chu lo in thuin me che pakhat le mi panau pang pakhat hi a chenina chuan an lo om ve a kum thum chung zet mi mu to lo wang chuan makpo chu ati hle a enai chuan a fapa I thenanen chuan in mer hriatir na te chu alo nei ngal zung zunga Maryland atanga lo kalani thule Vermont lama kalan tum thu te chu alo hrila radio thon chu kha lo hria in rong kalan ni thu te chu enai chuan robot chu han hrila robot chuan Mihring te ta na mun hima om to lo thule USA Pumpui mai chu a chiat fek to thu chu han hrila enai chuan Mihring te ta na mun him ala om thu te chu han hril ma se robot chuan a oi thei to ho lo maya hun rei tak chung ama chawa lo to ni wangin Mihringa han hule po chu dan chu a thiam to meu lova khatia Mihring te an to lo nia hriat nu khan vaccine mu chu tumin a thei to palo chu thina tuna chuan Mihring dangan ve ni ti a hriat ta ka chuan thei to palo chu ve na te chuan zia an nei chho ve don ta ni te chuan a hre thar le nowa ma se ama chawa hun rei tak lo to ni wang hian dan tur chu thiam har ati hle maya fian rial hun engamo chena nei nu chuan rongkal chuakin enai nen chuan aning kom duna enai chuan Vermont muna quarantine zone a thu te chu alo hrila an ruala chumi muna kalve tur chuan robot chu a han thlema robot chuan na mun chu a chu asan theilo thu chu enai chu hrila an pahni chuan robot laboratory lampanga chuan chukla in enai chuan a thil mu chu makati in zombie alo man mek chu ati dam thei tak taka in ringem ti chuan alo zota banga te chuan a experiment lo nei to na zombie rang thalak te chu alo tar del dul maya tlai lo ni chuan ati ngai te in robot chuan atuk verle a kongkhar te chu nget tak chuan akal zui le nga la enai chuan an kalna tur quarantine zone lama kal tur chuan robot chu alo thlem non le a ma se a chan le ma chuan pon lama chuan thomna tak mai hi arun oma a chen na pon lama chuan zombie daksi kar ho chu an lo in hor tuak tu maya robot po chuan a thil mu chu makati in zombie ho chuan a na an ron zong chuak ta ni ti hria in man mo tak chuan ma chu la nga la an lo kal ngam lo na turin an lai te chu han ti enga ma se chung zombie ho chu an fing em maya chung lai te chu ti che in na lampang chu an ron pan le nga la a top kho katan chawa a man tur bom te chu han ti puakin zombie tam tham tak me chu bom pu ka wang chuan an thia enai chu han awin ma se chan na adong ta hau lo in chung lama chuan enai te zong tur chuan muang chang chuan akal chawa heti la hian zombie pakhat chuan lo bei thutin robot chu nasa jet me chuan a soisa a engamo chen nuwa chuan robot chu thiderin zombie in rin lo lai chuan chuata screwdriver mang chuan a vit pop maya ma se robot jok chu alo the leng le lok maya in hnuai lama chuan the thla in robot chuan a bom pakhata silai chu apat zui nga la zombie lalpa po chuan
silai lo zia chu alo hria ni te che kang chu man mo zet chuan atlan che zui nga la robata chuan zombilal pa biruk na laya gas cylinder chu vaka pokin arun tlan chuaka gasina apuat nan chung po hian hliam na lutuk po chu ala nei chuang lova rang tak chuan robata chuan chho ngalin asilai chuan akap zui ngal zot boka zombilal pa chu tukver por lama hian atlan chuak ni chu na hria a chumi nu chuan enai te chu an tha MTN turin an room lama chuan a han chawa enai te chu khumhnoya hian lo biru in zombie pakhat hian room ceiling chu alo thiat ngau maya chu zombie chuan enai te chu a hmu mai hlawin robata chu rang tak chun tlan lutin zombie chu a han kap zui ngala athi tur chu ring taka avin pon lampang anwa en chu zombie lalpa khan zombie tam tham tak me hi ron ruain a tho ni na tan ron noi le chu an lo tum me ka tuna zet chuan anin ven himna tukverte chu a cheto boxia anin tam hlein anin chak hlei boxia an dam chua thaina chen su atlem ta hle ni an lep omna basement lama chuan man mo tak chun chuk thla in basement kongkhar chu nget tak chuna kala heta hian enai te chuan thil mak tak mai an juk mutani zombilal pa nu pui a vaccine manga alo en kol mek chuan zia lampang chu lo pan chho retin Mihring pa ngaya chuan alo changle lek towa heti lai tak hian zombie wal khat chu an basement a chuan ron lutin a inven na top ber bulletproof kongkhar chung lama chuan an pathum chuan an tlan lut le ngala robata chuan chung zombie ho bula chuan ati dam vek thei thu chu a han hrila ma se zombie ho tan chuan robata chu an mel malian ber ani to sia robata thil soi pakhat ma chu an tan zia anei to lo tha tumna rengot chu an rilruwa chuan a omani ti chu a chiang reng maya anin ven himna andar thlalang te chu an ron to pop maya robata chuan a thil soin zia nei don lo ti hria in zombie thisen chu han draw in chu thisen chu zombie ho en kol na tur vaccine siam na ta na thil poimo takani don ani ti hria in chu seram chu enai te nu fa hne na chuan han pe in an chuaru na tura chuan akal tir zui ngala robata po chuan an ron tilum don tho ani ti hria in a thlon ringota thi chu tum hau lova grenade pin chu lo pot phoin zombie tam tham tak mai chu alo thi chil zui ta ni asin chu ron in thlakin enei te nu fa khan safe zone lampang chu lo panin an lo kalme ka engmo chen an tlan hnu chuan quarantine zone safe zone chu an va thlenga an ma a thir get lian pui chu sipei ho chuan lo hongin chulai hmuna chuan Mihring mi engamo chat mai chu an lo omani ti chu a hriat thei boka enai chuan an vaccine siam na tur robata pek ka chulai hmuna mi ten hena chuan han pe in robata zara Mihring te tan ko la eng le don ta ani melani